mani to na piang lung oi pui tum mi hi anu na hlim bera an ha dam ber thin episode ma salma kan huang khan master mo chuan Mu Chen chu training pe in Mu Chen nen chuan anin beya master mo hian level 4 divine soul power ahman ngai khopa Mu Chen an abei theiani chuan Mu Chen hi achak don ani Mu Chen chuan a great buddha art chak tak chu amanga chu chuan a speed chu na satakina tipunga chumi awang chuan master mo chuan a divine soul power chu lo thei loina mangta master mo chu achak lo ta ani a hnu 5 grade academy io te chu not spiritual academia qualification inti siak na enturin an kal khoma he inti siak na hian zirlai som pani zinga paruk te chuan 5 grade academies mingthang takalu theina huning chang an nei don ani in beina chu tran an ni don ta ama sabera Mu Chen le west academia mi chantong te chu an in fight don ani reivak lo Mu Chen chu arena chunga chuan aron ru ta chu mu chu mu feng bula om tengsan chuan Mu Chen a king pui hi west academia zirlai chakber dot tu ani ti a hriat thu alo soya Mu Chen tan ne chu thil ol sam ani don lo alo tia heti la hin 5 grade academy in endik tura anon tir elder ho chuan Mu Chen chu dan bo chia angin no chho ni ma se no chhongai khopin thil ti sol anei lo ti soin alo phun deuh no nu a chu a thil soi chu hre chuan din siau chuan Mu Chen hian spiritual le na eng thil chi angi ati tak tak ti angai tua 5 grade academy ten an ngai ven em na chandik tak por hria ta du hle chuti la chuan chantong chuan limu bai hne na Mu Chen chu hun rei tak atang alo huwa to thule zirlai a zir tir deuh hlak don ti soin arena chuan a zawng lut ve ta limu bai chuan thil om dan chu uluk takin a en renga chentong a hmang hian Mu Chen hian eng thil chi angi ati thei ti hriat atumani in beina a intran rol chuan chentong chuan Mu Chen chu anui zata spiritual le na tanga no chu ani hnuwa 5 grade academia alu le theina hunrem chang chu a hlo le don ti asoya Mu Chen chun muang changin a power chu activate ta chentong chu a hmui chi mak tura ti in hun khoral to lo turin a hrila chentong chu a thin rim hlea a rel ruin mi zong ma Mu Chen chu ti mol phonan a hmai ka ben sak don ani ti in angai to a flame art breaking pump mangin a beizui ngala ma se Mu Chen hin a shadow step technique mangin osam takin attack chu a bum saka chentong chon Mu Chen chu a hmai na taka ben sak tumin a bei chun zom zela a che dan mak taka Mu Chen chuan eng vai nge chentong hian a hmai tumreng ti angai to a sea of sea om jiu yu chuan I tum pui pa khan I hmai ben che atumani kha alo ti chu hre chun Mu Chen chu a thin rim hlea rang takin hmalama panta chentong chu a hmai chiang setin aron ben sakta zoka arena chunga omlo entu zong zinga chuan Mu Chen a chen dan chu makti lo an omlo chentong chu a zakina thin rim hlea Mu Chen chu na satakina beile le ta ma se Mu Chen hi speed chak tak mai mangin chentong attack tumna te chu ol sam takin alo bum sak zela Mu Chen che danan mu chon tension le medem lingi chuan mu na man ti hle a mu fenga hriata chun Mu Chen chu an lo faka heti la hin west academy tanga zirlai te chuan Mu Chen chu an be sei aya chak jok ani ti an theta ani limu bai chau hen a the thei me thei ti an lo soya heti la hin Mu Chen chuan attack loina bum zela hian chentong chu ti thin rim zual sawa Mu Chen chu mi do zep ti in anu izata ma beilet tur na ti Mu Chen chuan attack bum chu top sanin ading ngala chentong chuan chu hunram chang chu hmangrang kai ngalin a flame storm spiritual fish mangin attack tumin chaktakina pan ngala ma se Mu Chen chuan a pan svei khat mangin attack chu alo bloka Mu Chen a pan sakna chuan chentong chu arena pona anor chuak hle chentong chu a thin rim hlea Mu Chen chu beile atuma ma se Mu Chen chu chentong chu ranglu tuk tak mai panin arek ka ngala chentong chu hlau thong hlea hlau thong je thian atlom ti asoita is academy zirlai chu an lo out chho na sa hlea Mu Chen an ol sam taka hne na channa wang chuan an lo fak na sa hlebo limu ba chun Mu Chen chu alaka atlom don ti asoya chu a soi chu hre thein Mu Chen chuan kan la hriang chu a ti ve saka arena chu Mu Chen chuan a chhuat san ta a ta in beile tur te chu chhenar le hongling te an nia arena an lu rual chuan chhenar le hongling te chu an ngei lo sa ema wang chuan an in hnial ngala reilo te a in bei zui ngal ta chhenar hian a hrui rual mangin a beya hongling chuan a suat mangin a bei ve pok an in bei tok lea a tuama in khoi fu thean omlo
ma se revak lawa chuan chhenar chu a chak lo zok ang mena langa ma se hi ani na taka chuan arwa man na vek ani chhenar chu tutur angin a in lana hongling chu film khurlo taka che tira tumani chuti lai tak chuan atu angen chhenar chuan a kuzung tang pati mangin hongling swar chu a defleka alak sak zui ngala chhenar chuan hongling chu in peturina sila ma se hongling chuan chhenar laka ain thla da ma ti soin tlom ai chuan na sazo ka in be adu thua sila an pati chuan na sale zurin in be tumit an power chuan activate le ta ma se ain be tan ma chuan elder ho chuan match chu aron ti topa ran a top ti alo soya chhenar le hongling te pani chu an buai hlea a chan chu hne na changjok hriat alani lo awangin ma se elder ho chuan chakjok po soilawin a thutluk na po a soi fielo ma se chumi awang chuan Mu Chen chuan thilpoi mo tak a the chuak ta elder ho hian hne na emo chaklo emo chau ngai to in elna hi akal pui lo ti le zirlai te in pek na te huai sen na te le ang thorim na te chu a thlir jok ani ti a hrathiam hala chumi nu chuan in elna chu an nei chun zom zela East Academy mi le West Academy mi te chu in bain East Academy lam chu an je tha hlea tin West Academy an tamzok awangin West Academy zirlai ve te po an in be ve bok ti chuan ani khatni atana match nu nung ber chu din sial chuan aron puang le ta in be tu da chu moling le lingmu bai ti ani don ani moling chu a hlau thong hlea a chan chu lingmu bai chu zirlai chak ber anga ngai ani wang ani chak theina chance anei lo ni in a hria ma se Mu Chen chuan alo fuya ni na chan chau apoi mo lo ti asoya moling hne na tumru na ilan tira i che that phot chuan elder ho hian a thlang thei tho che atia chu fuina hriat nu chuan moling chuan beidong mai lo turin arel ru asiam ta ani kan hriat ta an he in elna tel hi level 3 spiritual ring level vek ani to ani in beinan tan chuan limu bai chuan osam takin moling a beina zawng2 chu a block veka limu bai chuan moling chu a chemuang hle ti hrilin anui zata reifak lowa limu bai chuan moling chu chak takina pana arena sirlama ahnek leng lopa moling chu athal der mai mi zawng2 chuan in bena chu atop hmal ni in an hraveka limu bai chu moling tan chuan a chaklu tuk ni in an lo sei ma se mak tak mai moling chu alo ding chuak le a tlom mai chu atum lo na sa hle moling chuan ahma spiritual beat sak tak a be le dan chu a hre chuaka chu tiang box strategy mang chuan fing takin limu bai chu be atum ta rang takin limu bai chu a be le ta a che po arang hlea limu bai tan po invent chu a har sa hle moling chuan limu bai chu na takin a khoi fu ve ta tlat maya chu chuan mu chuan lo clear tu zawng2 chuan mak an ti hlom hle ma se limu bai chu chuan ate thin rim hle a chakna zawng2 chhuwa atum ta ani chak taka pani moling po chuan a pan zui ve ngala pans na tak pek an in tum ve ve a ma se an pan chu in su in moling chu a tluwa a tho chuak le ma se alu a hai dewa a hai kol boy lai tak chuan limu bai chuan na takin aron khika a tlu zui le ta ani moling hliam chu anata hlea hliam na tak tur ma se moling hian rom chu alo tum chuang lawa limu bai chu thin rim zuwa sawa moling chu zawng2 tel map lawin asoi sak chun zom ta limu bai chu na taka khikin moling chu arena pona a thlok chuak mai dona ma se limu bai chun akea man sakin arena chunga apai lut lea soi sak chun zom zela do wangin moling chu en hliam na to hle limu bai chuan tlom mai tur ti in arab beta ma se moling chuan tlom chu ala tum ta chuang lo chu a hoi sin na le tum ru na an mu chuan mitam takin moling a tum ru na chu an lo ngai hlu hle a limu bai chuan moling chu tlom tir tumin ateka tum le a ma se elder ho chuan top tura lo ti in limu bai chu a chak jok ti aron puang ta limu bai chuan moling chu pe zui ramin iwa nei hle me tia chuti lai chuan elder ho chuan regular spot atana in enga chu a top to ti alo puang le a tuna chuan core spot challenge a om don ti soin special spot ta in el du apiang ding chuak turin atia limu bai chuan rang takin core spot atan in el adu thu aron sei ngala
chu chuan thret chun West Academy mi te chu an lo phur hle a ma se tuma danglo ding chuak an omlo revak lo chun Mu Chen chu lo ding chuak vele in course spot atana in elna atel adu thu aron soi ve ta limu bai chu special spot atan a challenge ta ani chu chuan Mu Chen East Academy zirlai te chuan Mu Chen chu na satakin an lo aw vele a chumi nu chuan midang tel ngam an omtak lo awangin elder ho chuan course spot chu limu bai le Mu Chen ten an in chu don ani atia chu thuan thret chuan zirlai te chu an phur hle East Academy zirlai te chuan Mu Chen le limu bai te in be na chu a hmu nom khopang an no tia West Academy zirlai te pon he inel na pa ngai mai ani lo tur thu an lo soi ve bok Mu Chen Muriel ma an yang master le limu bai liurial ma an yang master te in be na hi nam le nam in kara in be na ani tel bok don apoi mo via wangan lo tia he min hu hian din siau chuan limu bai hian inel na anei zo cho awangin chol hadam na hun minute som panga pek ani tur thu alo puanga tiang chuan engma chuan lama om thei lawang chumin hu chuan limu bai chu apa liu khing tian bula akala liu khing tian chuan he in be na hi ama le Mu Chen chung chang chau ani to lo ti a hriat tira tuna chuan Muriam le liuriam in kara in be na ani ti soin chumi awang chuan limu bai chu ti sual nei lo tu le a thei chuan Mu Chen chu nakin zela antana hlom ani ngai lo nan ti chefek turina tia limu bai chuan in ring tok takin engthil po thleng se special spot chu alange don ti asoya chuti lai vek chuan mu feng point Mu Chen chu a che that ema wangin a faka 5 grade academy sa Mu Chen chu thlan ani nge arin thua soibok mu feng chuan Mu Chen hena special spot chan tuma be le kher chu angai lo ti asoya ma se Mu Chen chuan limu bai chu be nge adua tuna hian an hnung tolani chuan an mel maten an hlok pui mai don ti asoya chuti la chuan din siau chuan in be tur Mu Chen le limu bai te chu arena lu turin aron ti ta a rang takin an lut ngala tengsan chuan mu feng hena limu bai hian level 3 spiritual ring middle stage a thleng to spiritual art chak tak tak po athiam to ti asoi bok mu feng chuan Mu Chen hi early stage chok ni ma se spiritual art chak tak tak athiam to a technique te chu thil pa ngai ani lo tin a fa pa Mu Chen hian an ne nge a ring ve tlata revak lawa chuan in be na chu a in tran don ta limu bai chuan Mu Chen chu anu isat ngala voina hian mi zawng2 ma a ke ati tlia sak ton ti asoya Mu Chen chuan muang changin chung idu thu sam thil mai mai chu ka thlen tir ho lawanga tia he chana wang hin thinrim takin limu bai chuan apoar chu activate ta Mu Chen point apoar chu activate jui ve po Mu Chen level mu chuan limu bai chu anui suka Mu Chen hian spiritual ring early stage a thleng chau ti asoya ama ain ala chak lo zok ti na ani hu phurlo tak chung chuan limu bai chuan a be ngala ma se Mu Chen hian asa do step technique mangin olsam takin a attack chu abum saka a bet mangin a be let bok chutia an han in be tak tak chu an cherang dun hle a Mu Chen hi a level niam zok ma se asa do step wangin limu bai hi olsam takin abumin a be let the ani atu ma chu ein khoi fu thei meulo chumi no Mu Chen chuan a bet mang chuan a attack a limu bai chuan a fen mangin attack chu alo dang hala chu innor na chuan an pani chuan an hnung lama an nor len ve ve a rang takin ain pana ain be zui le ngal an chevel chu arang zual hle a chumi lo en tu zirlai te chuan chutiang taka an cherang an hmu chun mak an ti hle an theina chu ro puyan lo ti hle a limu bai chuan Mu Chen a be chu a vai thak saka ma se Mu Chen po chuan rang takin khik mangin a chang le ta limu bai fen chu akuta tlangin atla thla ve le a chu chuan mu chuan master mo le midang te chuan Mu Chen speed thalu tuk chu an lo ngai event le a theina danglam tak anei ti an lo sei chumi nu chuan limu bai chuan serious le zual chuan be atum ta a flame step spiritual art technique chu activate ta Mu Chen chu rang setina be le a ma se Mu Chen chun asado step movement mangin attack a piang a bum sak zela anung lama atol leta thinrim zatin limu bai chuan zui Mu Chen chuan limu bai chuan taka khoi tumin ain bot saya ma se limu bai chu bo thutin Mu Chen hnunga aron langa Mu Chen ron attack don lai tak chuan Mu Chen chu abo vele rang takin limu bai chu anung lama tangin aron attack thuta ma se limu bai chuan lo khikin alo block le a rang le zolin ain be zui le ta into te pon an mit an la son thailo
Mu Chen chu in siam ramin a finger technique chu activate ta ma se limu bai pon activate zui vele an finger technique chu aim be tam mi me chumi nu an finger technique chu in su in pok na taka chuak zuya an hunglama an to let ve a chumi nu chon Mu Chen chuan limu bai chu a chak hle ti a hla thiam ta be chi ani lo ti hre in heart formation state ta alu ta spiritual skill engmo zat activate zui ngal bok he hian lo entu zawng2 te makti a hlo hle a Mu Chen hi spiritual formation master an tel ti an hreta ani chinar point makati hle a Mu Chen hin spiritual skill tam tak a siam themo alo tia ma se formation siam nan hian atlang point hun re tak amamo thin mi zawng2 chon limu bai hian Mu Chen hi formation siam zo theina hun apek an ring lo ma se thil mak tak me thlenga amita meng lo chungpon Mu Chen hian limu bai be na chu ala bum thei zel limu bai chon khoi sap tumin a beya ma se a khoi fu thei lo a zui zela lo thlireng tu din siau chuan Mu Chen na talent hi aro pui tak set ani lo tia limu bai chon Mu Chen chu zui zela na taka khoi atum lai chuan Mu Chen chu boro ga thlok thuin hlotling takin tiger flame devouring formation chu activate thei ta ani limu bai chu formation mang chon anor le ta limu bai hi spirit ring level middle se sa amma se formation chu anor le thei lo ani chumi nu chon Mu Chen chu le chukin a tiger formation puinain limu bai chu attack le a chu chon pu na taka siam zui ngala ma se mak tak main limu bai chuan hliam atur lo hliam tora hnekin spirit ring level late stage chu aron thlenga mi zawng2 chon makan ti hle din siau point limu bai chu alo fak hle a master si chuan limu bai hian liu ma kir nu khan na satakin training anaya chu chun hetiang ma son na satak hi ape ani ati chu ta limu bai chon apoar chu activate a bawro ka thlo ka nga a spiritual art chakber mang turin ain buat sai ta ani West Academy zila chon limu bai hian a technique chakber amang don ni in an soya Mu Chen hin etikong ma in adawle thei don lawan lo ti limu bai na technique abot sai lai mu chuan Mu Chen chun a great buddha art chu activate ve ta elder ho chuan Mu Chen na buddha art mu chuan chu tiang art anei chu makati hle a Mu Feng po chuan great buddha level hi alo up le to animo alo ti chu ti la chon limu bai chuan Mu Chen he na course pot base sein min ma chon vengama course pot hi nang ang milak tlak lo hen i phu lo ti in a great burning sea palm attack chu ati chuaka Mu Chen lama chon atir ta ani Mu Chen chon ran takin a great buddha art pangin attack chu alo block ve ngala limu ba chon Mu Chen he na spiritual ring level early stage so inia min he the hi in ring re em ni tin attack chakna chu atipung le zola chu chon Mu Chen chun satakin anor ta ani ma se Mu Chen chon atop san du lova a great buddha art thil ti thena chu tipung velen great buddha pagoda chu activate ta ani pagoda thil ti thena mang hian Mu Chen chuan limu bai burning palm chu anor le tran ta chu limu bai tan chuan hne the ani lo pok na me chuak zuin chu chuan lo en tu zawng2 chu atimang ang hlea arena chung chu boro khu hlir na khata elder ho chuan a in be na chuan hetiang din mun hi a thleng to a chak zok an om nge anga awangin chu an thai thoi don ti alo soya boro khukara chuan Mu Chen le limu bai chu an din huna chelea ma se an ding chuak thei thawa Mu Chen chuan a din huna siam rema attack le tumin ain buat sai le ta ani chu mu chuan liu king tian chuan Mu Chen chu tiang taka a chak chu a bei sei lo tha hial po alangai nge yang ti angai tua limu bai po chuan Mu Chen chu bei le atuma ma se a hliam na taka wangin a technique activate thei lawa le a chun a thing noka Mu Chen chuan chu hunram cha chu mangrang kain a dead mark technique mangin attack tumin a panta chu alo mu chuan liu king tian chu ati thin rim hlea arena lampanin Mu Chen chu tha atuma Mu Feng po chu liu king tian dan tum chun alo che chuak ve ngala liu king tian chuan Mu Feng alampan local chu a muwa Mu Chen chu beilawin Mu Feng chu alo block ta zoka puak na tak mai chuak zui ngalin chu puak na tak chuan Mu Chen le limu bai te panhi chu anor chuaka heta hian episode chu a top ta ani channel dang invenana siam ka du wang ba ka preview na le video toy te BTTS so ni lo safe ka du awangin ni lo wa subscribe sak thau don ya